Aw, ka hming chu Lalbiak Tluang a nia, BT tih min ko thin a, Government Ringson Squad College atanga rawn kal ka nia tunah hianin third sem ka ni. Ka ka rawn zawh duh hmasak ber chu zainah khanin thiamna i neih vang lovin dawt sawi i hrat vanga rawn ding chhuak nih khan in sawi a. Chuvang chuan dawt hi Mizo culture ah hianin inzirtir zel chi a ni em? Tin, education lamah te hian telh chi a ni em tih te leh dawta kha invest tel theih a ni em tih te kha kan mi thiam hmasa te thusawi atang khanin ka rawn zawt ve duh ni, ka lawm e. Ka chhang nghal thei. Nia, dawt hi kan history ah pawhin a lanna rei tawh khawp mai a, e Lianchhiari te chungchangah khan an palai ten dawt an sawi a, tikhan an innei lo pha ni kha. Chuvain dawt hi keimah tih chu a ni lo a, maw a rei tawh lutuk a ni. Tin, hei dawt sawi kan hrat a tih te hi kan englo ta a ni. Kan sawi zau duh lawk a chu tlai chau a rem chuan umm Mizoramah hian dawt sawi a ei zawng hi class niin kan inthen a ni. E class one, class two kan tia keini ho hi class two kan nia. E kan rethei em em bawk a rethei pawh. Chuan dawt sawi a ei zawng dang tho erawh chu class one an nia. Anni chuan hausa em em a. An motor ah te vip light te an chhi a. Mipui pawn kan zah lutuk a ni. Chuvangin dawt hi um bo tum mai ila kan hnamah hianin e A bo dawn lo kan hnam nun atang hian a la awm zel dawn. Khalai kha chu a hran a inzirtir a ngai lo. Automatic khan a rawn thleng ve tawp mai dawn ni. A chhan chu dawt sawi class one ho kha kan ngaihsan em avangin khatiang nih ve chakna kha kan nei ngah em em a maw. Dawt.